Pathian thu thiang hlim ilo ngai thla ang u. Genesis bung somli le pani. Bu le turin ai gupta rama Josepha u naute ankal. Tin Jacob chuan ai gupta rama bu a omti alo sheta a. Ti chuan Jacob chuan fapa te hena. Enga tinge inin en mai ni ati a. Tin ama avek chuanin ngai te u ai gupta rama bu a omti kalo sheta. Thilova kan nun chwa theina turin chuta chuan zukal ula. Chuta ta chu kantan zukli ro khai ati a. Ti chuan Josepha u te ho som chu ai gupta rama ta bu le turin an zukal ta a. Josepha naw Benjamin a ero chu u te hena chuan Jacob na kaltir velova. To swal azuk to lo da ange ati ani. Ti chuan Israel a fapa te chu Mikal ho zinga chuan bu le turin an kalve a. Kanan rama po cham at lave si a. Tin Josepha chu ai gupta ram chunga chuan ho tu ani a. Ama chu chu mirama mi zong nena ashal tu ani. Ti chuan Josepha u te ho chu an lo kala. Leisi ina ma chibayan buk loma. Tin Josepha chuan u te ho chu alo hu a. Anni chu alo la shihloma ni ma sela an laka chuan chidang angina in siama. Ram takina bia a. Tin nena. Khoya chang local nge inni ati a tin anni chuan. Bu le turin kanan rama chang local kan ni anti a. Tin na Josepha chuan u te ho chu alo la shia a. Anni ero chuan ani chuan shisilo. Tin Josepha chuan an ma ani chungchang thu mu mga amu te kha ashe chuaka an nena. En thatu te inni hi. Ramro azia en turin in local ani hi le ati a. Tin anni chuan nena. Kapu ni su e. Itsia lo te hi bu le tura local kan ni asin. Mi pakhat fa vek kan ni, mi dik tak kan ni a. Itsia lo te hi en thlatu te kan ni ozong love anti a. Tin ani chuan an nena. Ka o ilo ramro azia en tura local in ni hi mo ati a. Tin ani chuan ke ni itsia lo te u naw som le pani. Kanan rama om mi pakhat fa kan ni. Tin ngai te kan tlumber chu tu na chuan kan pa hena oma. Pakhat chu om talawani anti a. Tin Josepha chuan an hena. En thatu te inni kati cheu kha inni nge hi. Heti hian fe inin omang. In tlumber chu heta alo kal lo chuan. Faro nun na chalin heta ta hi in chuak lovang kati chewani. Nang ma niya thutak a om nge om lo in thufi anan in zinga pakhatir ula. In naw churon shuai ro se. Nang ni ero chu phwarin in lo om riang. Chuti lo chuan Faro nun na chalin en thatu te inni ngei mai kati don chewani ati a. Tin an za chuan ni thum atan tir hloma. Tin ani thum niya chuan Josepha chuan an hena. Heti hian ti ula innungang pathian ka chi si a. Midik takin ni chuan in unaw zinga hian pakhat phuarin omro se. Nang ni ero chukal ta ula in chung te ho jam tan chuan bu phur ro u. Tin in tlumber chuka hena ron shwayang chu. Chuti chuan in thu chu afianga in thidon lo nia ati a. Ti chuan chutiang chuan an tita a. Tin anni chuan kanaw chunga kan thil ti kha kan thiam lo tak takani hi. Khongai dura min ngen chok chok laya athin lungmang anzia mureng chunga kan ngai thlak sak du lo kha. Chu wangin he mang an na hian min tlak bua kani hi anin ti a. Tin Reuben a chuan. No pang chunga thil ti swal su ti inin hena ka soi lovem ni. In ngai thadu lo ani kha. Chu wangin ngai te u athisen phuba chu an la ani hi. Ti in an ni chu achanga. An kara chong letling tu wa omawangin Josephan an thu soi chu asia ti an shelo. Tin ani chuan ale hoi sana awachap ta a. Tin an hena akir le a an ni chu abia a. An zinga ta Simeon chu ashwai shanga an mit muwa chona phuar ta a. Josepha unaw te kanan rama an ho. Tin Josepha chuan an bom te chu buati khat tur le. An tangka te chu an ipadat le cheu tur le. Kalkonga tan e tur pe turin thu ape a. Ti chuan chu tiang chuan an ti sakta a. Tin an bu chuan sabeng tung te chuan phurtira. Chu ta chuan chuak ta a. Tin an zinga mi pakhatin. Ria buka asabeng tung chu petura a ipahan hon chuan tangka chu amutamaya. Ngai te. A ibrong bula chuan alo om ta a. Ti chuan a unaw te hne na chuan
katangka kha anlo da le ani himole ngai te u ka ipahi alo om reng mai ati a tin anthin achong soka pathianin hetia minti hi engti ziange ni o ti in khur chungin anin enta hloma tin kanan rama an pa jako panen chu anlo thlenga an chunga thil thleng zung sung chu an shila chumiram ho tu chuan ram takin min bia a ram en thlatua min pu a tin ke ni chuan hena midik tak kan ni en thlatu kan ni ozong love unaw som le pani kan ni a pa pakhat fa pa te kan ni feka pakhat chu om talova kan tlumper chu tu na hian kanan rama kan pa hena omani kan ti a tin chumi an ram ho tu chuan kan hena heti hian midik tak in ni ti kala sia ang in unaw pakhat kan hena nut sia ula in chung te ho jam tan chuan bu phur ula kal to ro u tin in tlumper chu kan hena ron shwayang chu ti chuan en thlatu in ni lova midik tak in ni zok ti ka sia ang chu ti chuan in unaw pa hi ka peliang chewa herama hian in sumdong donia mintia anti a tin heti hi ani a an ipte chu an bun ro lain ngai te an tangka phone cheu chu an ipa chuan alo om ta chewa tin an ni hole an pa chuan an tangka phone te chu an mu chuan an hlau hle a tin an pa cheko pa chuan an hena nangni hian ka fa te mi chan ti rani hi Josepha to lova Simeona po to heklo Benjamin alam po shwai bo in tum le zela chung thil zung sung chuan mitlak bo kani hi ati a tin riu bena chuan a pa hena I hena karon shwai le lo chuan ka fa pa te pani hi that mayang che ani chuka kuta mikol tirla I hena karon shwai le mayang ti ina soya nima sela ani chuan ka fa pa hi in hena achuk ve lawang a u athi to a ama chau hi ani to si a in kal na kong laka te to swa la zuk to chuan kalu chwa khilungai na in thlana in liam tir don ani ati a bung somli le pathumna Josepha unaute Benjamin ashwain ai gupta rama ankal tin chumirama chuan drama tlana sa hle a tin heti hi ani a ai gupta rama ta bu an phur chokha an eizo chuan an pa chuan an hena kal le to ula bu tlem tal kan tan zuk le le ro u ati a ti chuan juda chuan an hena chumi chuan in nau chu in hena aron tel lo chuan ka melin mu to lowang ti in min phut latani kan nau hi kan hena itir chuan bu kan zuk le sakang che itir lo ero chuan kan zuk kal lowang chumi chuan kan hena in nau chu in hena aron tel lo chuan ka melin mu lowang ati miau si a ti in soya tin Israel chuan engwangin nge nau dangin la nei thu telam in shil khera kata na chalo takin ti ni ati a tin an ni chuan chumi chuan in pa chu aladamem unaw dang in la neim ti in kan chanchin le kan lei chin te chanchin min zot tlat si a ti chuan chung athu min zo angsel chu kan shilani in naw churon shwai chukro u ati yang ti tunge shekherang I anti a tin juda chuan pa Israel hena tai te chu kan hena kaltiro ti chuan kan thowanga kan kal mayange keini le nangle kan fanau te po hi thilova kan nun theina turin achung chang thuwa hian keima namo ka phur se lang keima kuta ngei ama da angche ani chu inena karon shwai le lova ima a hian ka din tir le lo chuan amo chukum khwa in ka phur na nge omrei su ila chuan tuna hian avoi ni na po kan lo thleng le to nge yang ati a tin an pa Israel chuan an hena chutianga ni si chuan heti hian tiro u in bo ma te khan herama thil tha then khat thingnai dam doi te khoizu te englorim tuite mura te theipil sakte vai khal te tlem chhovin chumi tan chuan lom mana sin thlak ro u tin tangka ale ni keng ula in ibrong bula tangka ape kir cheu po kha keng le ro u ati palanima na in naw po chu shwai ula tho ula chumi hena chuan kal le ro u ti chuan in unaw pakhat le Benjamin hi achwa sakna tur chewin pathian engkim ti theya chuan chumi chu khongai tir cheu ro se tin ka fa te chu chan ani le ka chan mai aniang chu ati a ti chuan an ni chuan lo man chu an kenga tangka chu ale ni an keng boka Benjamin apo an shwaya tin an thowa ai gupta rama an zukala
Josepha ma chuan an ding le ta a tin Josepha chuan Benjamin an hne na chu a mu fele a en kol tu hne na chuan somi te so in chunga shwai lutla sa talla buat sairo somi te son chuna ka hne na cho an eido na ni ati a ti chuan ani chuan Josepha thupek angin ati a Josepha ina chuna shwai luta tin Josepha ina shwai lua an omawangin an lava kal masak chuma kan ipatangka min pekir ti awang khan ani hi min shwai lu ni kan chunga rem chang zonga min bein ke ma ni le kan sabeng tung tenen hian boyatan min man atumani hi anti a tin Josepha in enkol tu kianga chuan an vakala kong kabula chuan an bia a o kapu kan local masak chum khan bu le tur ngota lo chuk kan ni a tin heti hiani a ria bu kan thlen chuan kan ipte chu kan han honga tin ngai te kan tangka cheu chu kan ibrong bula alo ta chewa kan tangka chu abuk ngai thenin alo oma ti chuan kan ron king le ani tin bu leina turin tangka dang po kan ron kinga kan tangka chu tu inge kan ipa da kan she silo anti a tinani chuan thlamuak takinom ula lausu in pathian in pa pathian chuan in ipa te chuan ro ape chewani hi in tangka khaka musia ati a tin Simeon chuan hena aron chhuai chua sakta a tin anni chu Josepha in chunga shwai luta tuya pe a an ke an silta a an sabeng tung te po chu cho ape boka tin an loman ken chu Josepha chu fa ka local ma in an lo buat sai loka chuta chuan eidon ti an shesi a tin Josepha chu ina alo hon fele an kutaloman chu in chunga anena an keng luta leisi in chibayan buk loma tin ani chuan an chanchin zota in pa a chanchin in soi putar kha adam lai ani em nungdamin ala omim ati a tin ani chuan kan pa ichi a lo chu adam lai ani a nungdamin ala ome anti a tin an luan kona chibayan buk le a tin ani chu adaka anaw Benjamina anu fapa chu amu a kha intlum per a chanchin mishila kha emni ati a tin ama afekin ka fapa pathianin khonga ichero se ati a tin Josepha chon anawa mu chuan alunga chia tak e mawangin man mo takin chana hmuna jong ta thwaya a pindan chunga aluta chuta chuan a trap chuak ta a tin a maya phi a awa chuak le a insum shama chu e siam ro ati a ti chuan ama tan a shangin anni ho tan a shangin ai gupta mi a ipui te ho tan a shangin an siam ta a ai gupta hovin hebrai ho chuan e pui thei si lo chu tiang te chu ai gupta ho tan chuan a thiang lovani ti chuan upaber chu fatir ni na angin no pangber chu atlum per ni na angin Josepha ma a chuan an thu zela chu ti chuan mak an ti hlom chewa tin Josepha chuan a hne na mi chanvo te chu an hne na a hlan chon tira Benjamin a chanvo phe chu an chanvo zong ai chuan a le nga ina tambi kani tin wain tian ina a hovin an hlim ta hle a lalpan kan Bible chang chiar te ngai thatu zong te tan malmin som sak le cheu ro se amen.